Pasal mi hausa tak soi sakna chu ni tin atwar thina engti kong zong ma in adolet ngam ngai lo adan ngai te in tailor chuan anupui mi na I chu a soi sale to a room atanga apai chhuat chuan an fapa kumriat mi lek chu lau thlabara beng hup chungin room pon chia chuan alo thutunga tailoran an fapa ina en reng te mu chuan pazai dam le fel tak ang mai ani le ngala anu nen chuan game khelin anin fiam te ashila mahse an fapa chuan chung thil chu ni tina mu thina wangin in fiam an lo ti sha thiam na china neya mina chuan a fapa chu mi tuitla zoi zoi ina ko a kumria chung chu mina hian hetia soi sakna hi atwar to a fapa shwaya tlan chwa to ma piangin tailara bodyguard te hovin an shwai let le zela ama pualin phone nei phal sakani lo bok kola man du emo adona piang chu duty te kal tlanga ti se langa ya ni zan khat chu tailoran an chung ko thian nai takte tan zanria apuat sei saka mina chu a maile taksa aduk lang the zong zong chu makeup manga khu bo vek turina shila chung ko hlim takle nupui fel tak anga turina tibok mina chu aruma kalin thomnomoi taka inbela a mai dukpo makeup in a khu bo ne hle an chung kwa chuan in ngei mel takin anin kai chuak riala metan mina a mo chuan adu ai na lo en reya tailor chuan an mi khwalte bula mina chu a mel shat tira polai takin mina chuan achibai ngal zela mahse meta achibai chuan akuta duk om metan a mo a lau thong takin mina chuan tailor a en ngala vane thak takin a en lo lai lo ni hlo rang taka akut la le tin cho chukil chan turin an mi khwalte asoma cho anei line me chino pangte chuan ram rang ranga azin to na te to nia chu shila mahse to nei hian apian lema changin an in le avel hi ala pel velawa wangin soitura shevelawa apa va ena apa soyanga chuan alu alo bu ve zel ringota tunia nuam tilo chu a thodeya kalsona tumna lama crystal glass manto tak anek palin atlake veka tailor chu thinrim takina ting chuaka mahse meta chuan tunia chu pomson vatin lau thong lo turina shila mina ipo in afapa chu athlamwan molmol bok meta chuan mina kutle lamaduk om chu amule a mina chuan apasale en le ngalvat bok chutia metan akutavon saklai tailoran an mu chuan athinrim le hle a mina in anfapa in chunga ashwai chho chu tailor chuan zuin ruma anuk luta khuma athe thlattupa mi padang ne na anin bia ka wangin mina laka athinrim chuan meta phone sakna kut chu a her sakta vaka aka ahup saklat bok an mi khwalte ho nuwa a shemna chu a chunzom don ti ashila ti chuan in hnuailama chukin pasal thatak lema chan chunzom le a mina chuan akut zung tangtliak chu a lipstick pencil atwam nana na ati hle a mahse thoma chwa ai lo akut tuam zo chu dar thalanga ain ena ngoi renga twar tum to lovin aril ro asiam feltani thumno then khat khung khomin afapa chu in hnuailama aruk theyang berina chukpuya pona an chuak zui ngala chumi zana an tlan chuak ani lo chuan hun thadang om to lo mai theiti asia a metakar hnunga an bi ruwa asavam bom chu afim khurlua ta hong theiluk lova meta chuan akara ti din lai takin ahong fu theita hlova rang takin afapa chu pom kangin ada luta ani po lu thwai bok meta chuan tailara a chwa chhal do wanga ding le ni a mina kuta duk om te kha a moti tailara shila mahse tailor chuan an inaruk rulutin ati na tawanga duk angin ashila meta chuan ringhlel rutak chungin ain khal chuak ta a ti chuan kumria chung an tan mun vela chu mina tenu fa chuan an tlan chwa santani tailor chuan mina ro ma lo tuma mahse chung lama tanga ain kalawangin hong turin a ko boka mahse chan na eng ma dong lo ngaidam te dilin kongka hong tur chuan angena a una nuin kongka ti chetur chu arondang mana kumtam tak chunga avoi khatna tan mina chu tui takin amu hil ve theita a jing alo ni chuan tailor chuan mina rom kongka chu akik le tangat ngata tharum ne na abe nu po in hon sakani tak lawa chuan ati chetange nge a mina le afapa te anom lo te mu chuan thinrim takin in hnuai lama achuk thlanga la in chung en kol tu ber chu tha voin anom na zota mahse ni chuan vila chu ven him vekani wangin
tlan chua chu thil thei ani lo ti a khoi lai mo an biru zo ka ni arin thu tailara ashila ti chuan an zong tan nga la meta ten in an thlen chuan a kar trunk a honga mina tenu fa a muthut chu makati hle a mina kut tua ma mu chuan engkim a she thiam ngal vek an tlan bau theina na puyang ti tiamin chumi ma chuan a kutna chu enkol ma sakangai ti ashila tailara farnu chuan zanre an kil lai thil thleng kha soin metan a hruai chhuak ani rin thu asoya tailara chuan anaw te hruain zong turin an chhuak nga la meta chuan mina chu khuchung doctor hne na a hruaya doctor chuan atin hmuna hria chuan alaina thle a chulai hmuna chuan a him thu ashila a kutpo chu a hun taka an enkol ti soin tlai shet sela chuan tanbun vek an nga yang atiani doctorin atuam na phel sakringot po chuan na ti ema mahse mina chuan thom pakhat po chhualo ataksa chu a khur ngot maya chumi hmu chuan meta chuan alaina chual pha hle bok doctor chuan aru siam that chu anadon ti soisa in mina chu tra chwa shelo turin a shila mahse mina chuan a korbana se a thom chwa mia lovin ataksa chu a khurna sale hle thung doctor chuan atuam na thak turin atuka kalle turin a shila mahse mina chuan tailar ten anron zon zuirin awangin mun dangpana chwa man mo to zoka meta chuan in enkol ri turin a chela afa paril drama mo chuan mina chuan zan khadria le chu arem ti veta a mina chuan afa pa chu tuipui kama ashwaya tonia chuan tuipui avoi khat mona ni wangin nuama ti hle a mina po aril ru ha dam ve hle bok meta chuan annu fa in an ina roi ho a mahse anaw chuan tailara chu milo om takani wangin tuman ama kal zongin engma anti ngam lo laya anu puile afa pa hum him chu an chung ko ming chia theina ani ba ka anin lai china a chevet the ati a meta chu in rol lo turin a shila mina chuan meta naw thil soiwang chuan chwa maya tuma mahse meta chuan tangin atop thleng apuyang ti a shil ta ni mina le tailor te inkara chuan engtak nge thlenga hriat lawa wangin meta chuan a zo topa mina chuan engtik lai po en thla ka ni ti asoya anu in mi hausa chung kwa pasala nei turin anor lui wangin kumsom paruk mi le kani lain tailor nen anin nei tira kumria chung khan voi tam taklan chu atum thule man chu ani sia ti soyin alaka tailor che dan adole te mo abeile tani chuan shemna na sajwal zok atok chin ati a meta chu athin rimin mina chu akhonga hle a tong kamanhem ringotin a hliam to chu atidam theidon lo ti achian zwal pha a azelen theinan pui nge atum ru zwal sawa meta te ina anlet le chuan annu fa wangin din mun hlo oma meta te chu an omni ina shiata wangin mina chuan an thom hno khung khoma mahse an chwa don chuan metan adang le a chu mi zan chuan an mut thil theilo ve wangin ruma tanga an chuak chu chauka anin mu a meta chuan pan hnain ngoi rengina ena chuti lai chuan tailor le anaw ti ho chuan meta te in kotan thleng ve chia boka tailor auri asha chuan mina chuan tha ani ngei don ti an sia a hlawlu tuk chu a khong veka amit tui atla hial bok meta chuan hlawlo turin a shila engkim aching felvek don ti soin ruma tang chuan chuak lo turin a shila meta u chuan mina chu tailor an hena peturin ati a mahse meta chuan a hnial tlat tailor chuan an kongka chum dot in ring takin meta chuan kongka chu a honga tailor chuan meta su her nukin in chunga luta meta chuan a hnek thruaya an boizwal ma in meta nu aron in rola an chung ko ni in kara hun rei tak chung in lai chin an lo nei to wang chawin an in chunga chuan mina zona phal saka mahse mina chu pindan chunga alo om to lo tailor le anaw te chuan in hnunglam ram hnuailam chu an pan ngala meta chuan kalve ngala tuma mahse au uina chil bet tlata anu chuan engma thil at thak ti lo tur shilin tailor chuan muntina mita nei thule ani kal zong chet lak chuma ni nunna lak tlukani atia a u ti ngeina shelo chuan meta chu ahnek thruaya mahse engmain meta ril ru chu athak danglam zolo mina chan him chu atum ru hle ani chulai mon chu a hriat chian ema wangin tailor ho ten an mo ma in mina te nu fa chu jing khowar nuwa meta chuan a mo a mahse tailor naw te po in an nu fa nu chu an muta thuaya meta chuan to ni chu pomin mina chu tlan turin ati a mahse an malama tang tailor naw te chuan an ron nang ching mana
tlan chiat ngai na an nei talawani Taylor chuan meta chu silaya tinin mina chu pele turin ati a an ni lo hnung tol zel nen tlang chi pa an ding taran maya meta chuan an hnuaya tuipui phone chu azu ena chu tianga sang an ding chung po chuan mina hum himala tum fan tho Taylor chuan nui so deuh takin ani mi pakhat lek chuan engtin nge an zawa in a hne theyang azota meta u kha lo thlengin anin kara dinga meta chu tlom turin angena mahse meta ero chuan tlom mai atum lo mina hena chuan min ringem tina zota o tia mina ina chan chuan arwalin tuipuya chuan an zuang thlata a atlak na lama chuan mina chu ni khoshalavina oma meta chuan to ni chu mun hima ada phota mina zong turin alut le ngala tuipui monga a muta a Taylor le anaute po tuipui lampanin an chuk ngala meta chuan mina chu apom chuaka to ni chu anu avina chapa Taylor te ho po an lo nai zela mina la chu a thoto si lo to ni chu a tapna sato beidong takin meta chuan CPR ati a topa chuan mina chu a khu chuak ta a to ni hlimlutuk chuan anu adam le ta tin a awa chu auri chu Taylor chuan a shepha a an ladam ti shia in a fa po lo chuan lampan chuan an kal ngala mahse an pathen chuan tu ma an mu lo awangin anaute chu inzar phar turin ati a meta chuan mina te nu fa chu lungpui kara abiruk puya Taylor naute thom an shia chuan an hlau thongin thom siam lo turin anin thununa meta naute panhe chuan tonia phei khok pirwa an mu a an la him dam te an shia chuan an thoveng hwaya mahse Taylor naute an om nei awangin chetlak watang ngaya tonia phei khok king chu an la a an chwa puya Taylor naute nen innang chingin meta ten tlan chiat na hun an nei theinan buaina an siama anin swal ta chiama mahse pahnih chawan ni awangin relotia an tlom thuaya Taylor le anaute hoan thlenbel thuaya afapa aladam ti ashiat chuan zawzo ka zong turin anaute chu atir chuak le ngala meta chuan mina te nu fa chu a thian te na akal puya mahse chulai hmuna chuan rei omahim lo ti ashia a mina kutla chuan naya la chan der maya doctor panturin tractorin an kalta a Taylor te hola chuan khochung lampanin an zong chun zom ve zela doctor in an thlen chuan ponlama an phei khok te chu meta chuan thuruk turin ala lut te ya doctor chuan mina kuttuam na chu a phela a hliamin hnai lo lana sato hle a doctor chuan chu tianga na chu engtin nge ator thei azot hialani mina chuan Tayloran a sui saklaya ngai to chuaka ami tu sur zung zunga meta chuan mina na tuar chu mu shom ati wangin doctor chu cholri turin angen hiala doctor chuan mina hliam chu enkol dam tur chuan damdoi ina kalanga ati a mahse mina chuan khoi damdoi ina po kalse Taylor sha tira ni ngal don ti a si a kha in shom takalet le ai chuan enkol dam lo adu thu asoya meta chuan ti dan tur zong don ti soin a tho chuak ngala Taylor le anaute ho chuan khochung lutin meta chian pa nu pui puan phola yan mana an pa chuan mina ti alo tran pui awangin an soi sabok an in le avel chu Taylor anaute chuan an hwal chuak veka vopa in meta te chuan khoilam nge an pan an dopa an putar po an zwa lo meta chuan rulam specialist aron try lut hlola abial nu hlui unaw no ni a ru doctor chuan mina kut chu tom chat sakin a ortir thlapa mahse atuam na chu temporary mai ani ti shilin damdoi pa nga ya en kolangai ti ashila Taylor chuan meta chian pa putar kha an bula an shwaya alau thon ema wangin mina te kalna doctor bula putar chuan a shwaya mahse mina te chu an lo in sa seng fel man lo meta chuan lavak lava in ruak pakhata anu fa ina biruk puya minai kut tuam na chu meta na endik saka a khoi vel zonga ana wang chuan thenghil tuma abe thin mina chuan a hria chwa pha a kumriat kalta khan mina chu tleirol mel thale innocent tak alani a anu le pa te chuan mi hausa tak pasala nei tiran tumru ema Tayloran mina a hmu masak bedroom chuan mel tha ati hle a mina inu chuan mi palamin an fanuman pek tam huam lo ma se mi hausa chung kwa an ni phat chuan an fanu chu nei tir nge turin minai pa chu a chauluk ema wangin nun nuam tak nei tura an fanu chu an kaltir mo an ti lain apasal in chunga mitang ni turin an kaltir ti reng an ring phalo ni tin chuan soi sakna le ngai sakna atwar chhotan ngala taksana le rilruna nen beidong takin mina chuan anu na mang chhota ni
athil ngai tua wang chuan mina chu atal buai thuta meta chuan a thei topin athlamwana Taylor chuan minai te chanchin hriat tumin an doctor kha adopa mahse minai torna hrengrengin phatsan ai chuan thi athlangani afarnu ema chuan mina thlem chhuat theidana hriat thu aron soya midate chhungkwa le anni chhungkwa chu sumdon lama an thokhawa midate chhungkwa hian lon la in longthar an le hlim deuh chawa ema chu meta u endi muturin akala an chhungko ni hian joint project an neya chuta an chanpal payment an ti du lo chuan leiba wanga an buai thei thu in endi chu awawa mina hlau thong tal buai chu meta chuan apom beta hun kal to wanga inti shom reng lo turin a fuya an biruk na hmuna a hruailet nu in meta chuan a ke silfai sak veka hun rei tak nuwa mina chuan be sina chete anei vele chanta ni minai kutna chuan zwal lama pana damdoi in lama an kalani lo chuan chan tlak ani to don lo ti an chian ema wangin meta chuan damdoi in kal turin atiluya mina chuan man chhuat to pala anun hluelet le a hlo ema wangin atang tlata mahse metan enkol vat lo chuan akut sung tang tan bun angai pha hial theiti in a shilfia le chuan mina po in zan thim nuwa kal arem ti ve ta ni Indian doctor chanchin a hria chuan rang takina kalwata doctor chu a chau ema wang le ana torte wangin khuma amu topa tin doctor hi Indian nu puipa ani bok Taylor chuan kum upato chuti taka asoi sak an lo be se ngai lawa India thin rim chuan meta omna soi turin ati a doctor chuan afanu in alu bungat ti amu chuan a shilta a India churang takina chuak ngala mahse Taylor naw pakhatin alo en thlazui renga akal na lam Taylor Russia tir ve ngal bok metan mina te no faram noya awak puya mina mela nui mel motor omvele ta hial mai tonia po ahlim ti ashat bok mahse hlo oma nai ti reng an hre silo metanaw te chuan din mun hlo oma anom ti sha in chanpui turin an kala mina chuan zanja tui nai taka buat cheya anei zo chuan metan damdoi in panahun atia endi chuan in hlui to tak pakhat a thleng chi a anunga Taylor naw te ho an lo lang ngal bok endi chu a inveng him zo lo pon lama thil lo oma om ti shelavin meta chu chuak turin in siama mina kutna zwal chu tonia chuan anu anaviawem ti na vazot vata mahse mina chuan nui chung hian anat lo thuina changa pon lama chuan Taylor naw te chu anin rem fila Taylor chuan thom siam lo turin a signala meta chuan thil dik lo omina shia a mina chu a hlau thong ngal hle Taylor chuan kongka chu a chum burbura kongka kikri an shia chuan meta chuan mina te nu fa veng him turin a beile tangai ti a in shia a asilai la chuakin mina chu atop na tan ti ni om tak hian en wangwanga thinrim na khat mit meng nen kongka chu a hong ta thuaya mahse a be seilo devin endia a mulhol mai Taylor chuan naw te chu kongka ti cheturin a ti a in chung an lu chuan alo ruak veka a thinrim hle bok Dr. Khan endia kha adjustic lawa shila lo ni a thin chiat zia a shia a thilati boy veka lawa wanga dot shilani afanu bula metati omna dik taka shila hun reilo te chung metate an him pha ta ni endia ero awan doi pha ta a silaya an ka hliam na laya tak Taylor chuan ra saka endia na ti chu a au chuak hiala Taylor chuan metate omna shil turin ati a u naw palo thleng che in endia chantur chuan atlan phei ngala mahse Taylor naw te chuan an man bet ne hle mai si metati omna asoi du lawani chuan an chungkwa in chulai muna man khoma chuan Taylor an endia chu awawa Dr. Khan an mani chanpui awangin sui sakatok ti metana hriat chuan phubalak tumin silaya chu ngala mahse alaka in ngatpum hlum to mina chuan akaltir phal lawa thei topa adang chungpo in meta chuan angai thadu miau si lawa mina chuan paketin achut hluta topa atuk zinga meta thanghar chuan in thiam lo tak hian abula mina alo thurenga meta chuan minai kutna chau chungai to in damdo in a shwail tum ru hle a mina in anyal chuan apulopa mahse tonia himna turangai to telawangin ada thlale ta zoka mina chuan anu falaka engwanga tha em nge ani azota meta chuan mi padik tak chuan chanpui ngai an chanpui thin ti na changa metanaw an soi sakna wanga hliam nei nual hian aron po hlola Indian soi saka to ba ka silaya ka hliam ani ti aron shila
meta chu aril ru ha ve hle mai mina chuan anni nu fa chu kaltir mai turin meta angena mahse ni chuan nget taka minai bianga domin atop thlenga ven hima huam thu soin beidong mai lo turin mina chu ashila engti kong zong ma in kharam hwai te la rakha nen chan tir atum lo ti asoya mina chuan chu ti taka metan ven him atum tla chan chu a shethiam lo hle meta chu te la ra lo bele turin a in pwa cha ta a mahse chu mi ma in mina chu damdoi ina shruai nge tuma film khur takin ra man na siam ta a damdoi ina chuan te la ra naw te mu turin ama chia ein lan phota te la ra hena report a petur chu meta naw khan a phone lak saka te la ra naw te ho chu amal te te in anda thazel hloma a him nu chuan mina chu a hruai lut ta a damdoi nung lama anaw ten an mi man ho anom puina hmuna kal le in an mi man ho chu mun tanga hruai bo ri turin anaw te ashila minai taksa a soi sakna hnu ma a mu chuan meta chuan arap zok hiala voi engza nge soi saka to a eng angana le shom nge alo paltlang to shia ta nilawa ataksa a serte chuan an shil fia zo lo mina chu a himri ta boka meta chu a thil mu wangin a thin rim boka anaw te ho in te laranaw te an shem na hmuna pan ngala te laranaw te laka a thin rim na chu shithla in a soi sa trip lomani endi chu te laran ala sheng tanga a ngonga chain na thlunga mahse chu ti chung po chuan minai omna a sui du lawa wangin te lara thin rim chuan an ka na hliama thing tlo na vit luta endi chuan na twar cherry voi khat po chwa lo anaw pakhatin ema lo thlen thu aron shila wangin atop santari a ema chuan te lar che dana wang chuan police lama tanga shemna an topal a hlau thong ti asoya mahse te lar chuan angai thadu lovin a boina inrol lo turin ashila minai tenu fa chu metanavin an ina ashrai ho a metanu chuan alom lo na chiang takin alo shila mina tenu fa ven himatum na lama meta hian anu pui hwal angai saklo pha ema ani la chu a omna chang aron hove ta boxi zanthim hnuaya meta te unaw le anlam tang then khatte chuan duty tura tailoran ada ho chu an be thuta mahse endia ta na kebin nia an shia tan lu chuan endia alo om ho lo bu man ni ti anin shia chwarwalin silai mu in kebin chu aron deng ngal dot mai bu man ni ti anin shia chwarwalin silai mu in kebin chu aron deng ngal dot maya meta te unaw chuan beilet ve viau ma se anin tam hle ema wangin an hne lo viawa silai mu an tla cham thuai bok metanu chuan thin rim takin mina chu mai chana engkim an chung ko chunga thleng chu athiam lo vekani ti ashila meta chuan nupui hwala nei mek ti le an chung ko ta na van duai na thlen tu mai ani ati a meta te unaw chu man an ni ta thuaya tailor chuan meta chu alua silai tin chungin soidu anei le nei lawa zota tailor an silai met puak don chia tia chuan anaw te zinga pakhat chu lo tlan vatin kap lo tur le afarnu ema chu endian aman ti aron shila tailor thin rim chuan endia chu an chia alo na sa hle ema le endia te chu anin thurwal zok lo ni a endia chuan tailor te chung ko ti chevek thei thuruk shia ta neya ema chuan boina na sa zok a thlen to lo na tur ani be sein endia chu thalak pakhata pe a chu thalaka chuan mina in mi pa pakhata ko alai chiang takina langa ema chuan dot suin tailor thin rim chan le rowa taka che chan chu mina nung chang thatlo wangani ati a unaw pa adang thei chi lawa boina na sa zok an ton lo nan endi te chung chuan mina chu hum to lo se adu wangani meta te ina anin mukhoma endi chuan ema ne na inrem siam na an nei wang chawa tailoran that lawani ti meta shilin anin rem siam na chu mina te nu fa ho tirani ti soyin mina chuan thil thalo tak achina wangin annu na tha pa hom reng tla ka nilo ati a ema chuan mina thatlo na soi ve ngala ma se me da chuan ngoi mak turin ati a endi chuan mina le mi padang pakhat in kwa lai thlak kha meta entira metan chu thlaka mu chuan mina hne na thudi ka zota mina chuan security guard pakhatin akhongai thin ema wangin tan chwa dan tura zon puya ani mang ang chuan chu pa chunga chuan ein nga top thin ti soin tuna chuan chu pa chu athi arin to thu a soitela ema chuan meta po hian re tak chung ahum theidon lo che ti shat kha omze nei takina ti a mina chuan ama wangin meta chuan anun na acha na hlawa ba ka tailor chunga thil thalo thleng pal se
police lam nen athunun ni ema wangin meta chuan jail tan mai hlawa chu security guard ne na in ngai zong ang chuan in soita ni ema chu atrik hai a hlotlin ta ka wangin a hlim hle a meta chuan mina mita tak enin thudik tak a shedu ti ashila tailor ne na luihtir le ala she hle ni a una pa she zia a muin endi chuan rem ruat na thar aron neya mina tenu fa chu ramdanga mingthar nen bulchan thar thatura kaltira rota chuti rualin tailor te chung kwa nen an sum don tun na atop ta ka wangin leiba an nga hle ti soyin an din hun siam thatnan anupui hwal chu nupuya ta na nei vat turin meta ashila anu in anor luina sat ema wangin meta chuan in nei na chu arang theyang ber hwai hot turin a u chu ashilta a atu ka chuan to ni ne na alo in tiam to angin meta chuan mina te nu fa chu longa a chuan puya mahse mina ero atap reng mai thil thleng to chu su the ni to silo meta chuan mina chuan a khongai na a phule phulo lam angai to lo himse adu ni top mai meta nu pui nei ni a in her chuak ta dera in chung room tuk vera tangin mina chuan thinlung na tak chungin medical tur chu a ena akal liam main meta chuan mina chu a en le a anu pui tur te in lama in nei na hun seran man chu a ho tham hle a an chung te ngai dan chuan meta te chu in nei an ni fel ta dera mahse anu pui thar chuan meta ril ru chu mundang da ya om ti a mu a mina chuan tap chungin thalak kha ena chu thalak phena thudik ero thupala ni ta zelani a chan chu ami pakwa chu angai zong ni lavin a unaw pa ni a thil te wanga jela tang mek tailor puturin mina i kala mina thinrim mel chuan tailor chu a thong angreng hle a mina in atin na silai chu ada thlak chuan meta a that lawang ti asoya mahse mina chuan ani khadamin i chwa don lo ti ka ring reng ani ati a hunkal to alo langa mina chuan tailor fa pa a shin saka a fa pa a mangai na wang chau chuan khang hun chung zong khan ngoi rengin tailor nun ro na chu atwar china engtin ma tailor chu aswal let ngai lo thalaka ami pakwa kha anawani a arukin ram noya mina tlan chhuat theidan turam man turin anin mo a mina chu atlan chhuak theita nge ya mahse ria chhuat thuai ani a abiruk na hmuna ema ina kalchila tailoran a unaw pa aman ti ashila mina chu tailor bula let le in a unaw pa chu kaltir turin angena mahse tailoran anaute a endana tang chuan a unaw pa chu a him don lo ti a shengala arin angein a thleng-bok tun huna let le in mina chuan tailor do choi chu oi tum to lo bura akal bawani chuan metalaka phubala ka ni ngei don ti a shebok meta chan him theina kong om chun chu tailor nun na la ka ni ti a shia a mahse silai met puak don chia tia chuan kut thachak tak hiana kut chu aron hom nana meta alo ni vung taka mina in jela pan kha an thenom tin an lo mu a an ngei that lo awangin meta an kol ngal hi alo ni a man mo takin meta chuan jela pan ve ngal ani wathleng man lo sela chuan ama mina ngei chu jela atang thei ti ashila mahse anin neina a chwa san thu ta wangin a chung te chuan zak takin juli te in chu an chwa sana ama wanga meta shom ti mel chu a mu thei to lo wangin mina chuan thalaka mipa akwa puina wanga atlan chwa thei thu le tailoran aka hlum thu ashil boka mahse anawani ti ero ashil lo meta chuan mina chu alaina tin veng him zel tur chuan atum ru zwal sawa chuti rualin atan tailor tha a she lo khan makti na aneya mahse mina chuan kalbo tuma wangin ti theinein a in she si lo ramtanga mina te nu fanun bulchan na tur poisa endi chuan anei theimaya dunya in fiam lain aipte chang thlak kha atla tha a me chenau pangin chu pa chu tu nge ania zo chuan dunia chuan kaputia ti na changa re tak chung a moto lo ti a soibok indian upui chuan dunia thil soi chu alo shipha a mina chu shrai shangin thudika zota mina chuan meta ven hima duwa wanga thudik thupani ti asoya metan thudika shia chuan akal borem ti arin lawa wangle meta tan phurrit ni reng adu to lawa wanga dot soyani ti ashila mina tenu fakal na turlong po alo thleng to a dunia kal she chuan meta akwa kumria chunga aneile masak berna ni turin meta chuan mina chu mobile phone a pe a him taka an thlen huna ko turena tia an thinlung chuan in tension chu an she ve ve a mahse mina te nu fahim na tura an ti theine chunni in alang miau si a hausak na le amir sha thane mangtang ka in tailor chu chwa zalen anile ngala
meta chuan mina te longkal kong tur chu mitui tla chungin a thlir renga mina te chuan na chu hlatak thleng to tur ani lain khop pui nei taka ala oma lo thonna anei rualin longkhal tu pa chuan apom ka ngala teilara le anaw te an lo thleng chop chil ngal bok tlan chia ta tum chu teilaran asama athama anaw te chu afapa pom chuak turin a hril zui ngal bok teilara chuan long nei tu pa chu lom thu shilin poisa ape a mina chu tiluina in kara alu tira mun birutaka shwaita a meta chuan mina kol adon har ema wangin angai thato lo hle a athin lung chu mina in a hne to hle ti ain hre chuaka teilara chuan mina chu thi tura in pe turin a shila a mangai thule du thlan tur danga siam saklo ti a shil bok mina chuan a top nan a fapa modila arem ti sak chuan toni lampanin atlan ngala mina chuan a fapa chu huai sen taka om turin a fuya meta anga tlangval fel tak ni turin a cha bok no pangte ma ni se tonia chuan a shethiamin abuwe ngau ngawa teilar nau te chuan an no fa chu an pot shanga meta chu angai tha thei to lo thil dik lawa om nge ya ni a ring nget tlat to mina chu warehouse hlui chunga teilar chuan an urluta teilaran anung chon lai takin a phone a phora ringtone zoi te a ri a sha chuan rang takin mina chuan pon lama mi a tiringota van ni thlak takin teilar nau pakhat be khain alo lut chia bok chuti lai tak chuan mina chuan kol chu a changa meta chuan uluk takin thom chu angai thla a teilara ori a sha chuan a ril runa in a thin rim hle mai teilara chuan mina chu a kor walwar an ina cho an ei nia a hak kha hale turina tia thu oi taka omin teilara biani om tak chuan meta shia thiam turin an omna mun chu asoya meta chu kara lutin atlan chuak ngala teilara chuan asilai chu alik kang le a meta chuan phone atanga silai puak ri sha in a thin lung chu ake somani bermai anu fa ruala akal lo kha in chir hle bok a chian pa omna huna kal chilin thil thlendana shila a chian pa po chu a thong hle a puya huam ti a shil boka an pahni in long nei tu pa kha an zong chuaka warehouse a hrai turin an tiluya meta chuan guard pakhat a chuthlu a bang ong atanga chung lampi in mina aladam ti a muthaya teilara thinrim chuan chunglam hoin a silai ken met puaka a mai che mangai chu a that thengang biak lawa thinrim takhian engatinge min mangai ve theilo ti in mina mai zona a awa chuata mina phone le treng chu a mufu ta hlo mai metan aron chan him che ile bai se chewani mo ti in mina maya abeng throya aru zong zong ti tlia saka avo zui bok mina chuan teilar silai thlo chu a charwata teilara atin veteran mai teilara chuan kap torena ti a mahse mina chuan a theilo meta lo dak a han mel fu a meta te thian don chuan gar thau chu amal te te in an beya a thian pa nu pui chuan gar om chun to chu alo be buaya meta chuan silai tinin kongka hong turena tia teilara chuan anaute zinga mi emoti in tiboi lo tur shil pa in a in hera mahse ama taka meta ting nen chuan anin ma chona anin swal ta chiama teilara chuan meta chu a hne lo hle mina chuan meta chu du tok tura shilin teilaran tonia adana shelo ti ashila meta chuan tonia omna zota mahse teilara chuan a soidu lo anaute an zola chuan an shiat lo thu an soibok si a emai naute zokin tonia chu an hruai ti mina chuan a soya teilara taksa himchina meta chuan a kapa a hliam chu thla alabok indian ema chu a sheng tang ve thunga metan teilara hliam tuar thalak india chu thonin ema in tonia omna a soilo chuan teilara tha a ema I chu awawa a unau pa hliam tuar mu chuan ema chuan tonia omna chu shilarem ti ta a minai chuan hunrei tak nuwa metakianga chuan himnia inshiat na nei vele theita a in then hlen to tura in ngai ve ve anin mule chu an lomin anin po le swal sota meta chuan aveng him reng don ti atiama mahse mina chuan ramdanga kal chu a that zo kala ring tho thung endia chuan meta kolin tonia an muto ti ashila teilar chu a tha chuan danin an chunga ro rel dona wangin chwa tir turin a shil bokani mahse meta chuan amit ngeya tonia a mu ma chu teilar chwa zalena tumlo thu in a changa chumi zan chuan tonia chu endia pula shwai thlenani a meta chuan tonia neya ema chu omtir lo turin endi ashila atuka chuan khopui an let ma in mina chuan a fapa mu huna
anu fa in an kalbo hlen tur thu meta ashila thalaka mi pakwa kha anawani ti ashil telbok thudi ka shia chuan meta chu athin rima ama in thudik chu shilni se chuan midang nu puya na nei lawang ti asoya an bulakar lo din chuan tonia an ronda do ne moti in an tlan pheivata mahse mi pa pakhat an ron zon chuaka chu pa phone ringa zat chu meta chuan a changa teilara lo ni in hotel muturin ashila akal lawani chuan ein chhir tur thu ashila afapa ori ashia chuan meina chuan phone chu alak sakwata teilara chuan ama enkol turin private doctor roya ain enkol na clinica endia vakalin minai unaw pa athatti ain puan na video le tonia in thleng arota teilara chuan chu video chu alaka manchang kai lani theiti shema se afapa kol du wangin arem ti te miala metan arin hlelo nan endi chu ain kapa meta kolin teilara naw ten an kap ti ashila a video ne chu in ve na ta na manga teilara chuan tonia chu mina chanchina zota metan adwat lutuk tia tonia na soi chuan teilara mel chu arum nga hle a metale mina te chu man mo takin hotela an luta emale toni te an kalpel chia po chu an mulo mina chuan afapa pile turin ati ngala teilara khoilo turin meta chu dan be angai hiala mahse teilara chu anni pani ma chon turin alo in ring sa thlapa tonia pa ani na anga aming sign na tura meta chuan aming anga lo sign saka apua dan manga action la ka avoboka mina chu dan ang taka anu puyani don chuan tonia pek le ta tiambok mina le teilara te hi in nei pa ngai takin anin nei lo shimshima anu le pa tenur luina wangin teilara hne na mina hi an shal deu topan i ber chu metan teilara chu anek tange nge a mina kain a chwa pui ngala in hnuailama CCTV footage an check chuan tonia le ema chu annang man lo chia chia ti an hu chhuaka ema in endien hne na a video pe ka wang khan teilara a chwa chala mahse teilara chuan a fapata na ti ni thu asoya tonia chuan phone a mulawa tukver hongin a chuak ru a phone chuan police call ta a mahse duty in aron humana phone chu lak sakin no pangin hlei thil ti palti in police ashila meta chan pa police in call chu alo she fu hlawa a call tu omna mun chui chuak ngalin meta po chu lampan chuan ein khal chuak ngala mina po in chu thosha chuan be se na thar anei le a mahse metan a hmuna wa thlen chuan tonia reng reng alo om lova mina a shil chuan a trap topa meta chuan ema in a thuk ro ni nge ringa a thian te nen a omna anzong chuak theimaya thim a hlauti metan a shia ta wangin light tan off feka metan adop chuan mun pakhata shila mahse chulai munan wa thlen chuan tonia a om haulo tonia chuan ama veng tu pa in thiar lain akal khuma tlan chhuat tumin ram hnuai lam apan helo ni a thim thama chuan malam panin akal mop mopa khur pakhata atlalut pal dai mai metale mina te chuan ram hnuaya chuan an zong kwal chiama teilar te unaw le annaw te po an lo thleng wata metale teilar te chu anin swal lain police an lo thleng mana an thel ta shama police in toni chu kidnap ani empty an zot ve ve a mahse kidnap nila wabawani thu an soi ve ve khwa awar nu chuan tonia khur chunga mu kom reng an muta hlau mai mina hlau thong chu atapna sa hle a meta chu khura zuang thla in tonia chu aboi pui ngal zung zunga a har chhuat nu chuan an pom chuak ta a tonia chuan anu mu ve le apa nen anin nei le emti azota anin nei le ni chuan a soi chakle waka hlau thu asoya Julia te chung chu metan an fanu ne na anin zom na ati top ta ka wangin an thin rim hle a Julia bula anin nei na chu mangai na wang ne lavin an lok pui le tangkai pui an be sei wang ani ti in an shil fi a mahse Julia thung chuan no pangte ani laia tanga a mangai to thu a shil thunga meta chuan anin nei zungbun apile ta thowa teilara chu metalaka athin rim hle a Julia pa mo in an pani chuan metalaka phuba lak dan turan rela Julia riluna chu damdoi ina te alu pha hial maya achung te chuan mi nai thiam lawa pu in alaka an thin rim viau mai meta chuan mi na chu veng him tlatin kara an lu tur chu Julia u unaw nu in silain aron tin ta thut maya mahse meta unaw pa in akuta nem son man hlau van lam hoin a met puak ta zoka anaw chuan mi na tinu fa chu shrai bo wat turena shila
har sana dang siam bela du to lawa wangin mina chuan kaltir mai turin meta angena mahse meta chuan mo phurna lak vek a huam ti soin arem tilawa bank chen khatin endi chu englon ma an pe chuak du lawa te lara beng a thleng thuai bok mina lawyer hena chungin mina te nu fa hne omlo tura sha tirna lekha adonga chu thil chuan ati thin rim le a malak dan tura ngai to a Julia inaw rutit su zanre akil puya te lara hausakna chuan anne nga nga niange mina torna le shiomna paltang zongzong kha a heider luya ruthi ne na zanre ankil live video chu mina I te laran athona mina ril ruti shiom zonga chetlak chho atum wangani mina mu hil tuilai chu thanghar hlolin a video ena wang khan aril ru nuam theilawa baka tailoran mokor adu ber thlang tura ashil telwang ani bok mina chuan tailor thil ti dan chu meta ashila ani chuan abo zuyang ti ashila police te chu tailor ina kalin criminal charge pathum lai nei ti anshia tira chungzinga pakhat chu apa thi na ni a police chuan thiam lo achanna khop evidence anla nei lo awangin an en thareng don ti ashila meta chuan an chung kan na thona muna mina I na ape a mina po in anun chuan omzia anei chho ve do ni ina shia a hun engemoti chung chu nun ha dam le hlim takin amang ni tin ve ta a mahse an sum don chu atlaniam zel maya leiba an nga chho ta viau bok bank lamin poisa an puk tir du lawa wangin endia chuan mimal poisa puk tir thin apan ta roya ami pan berla chu Julia ipa ta na thok alo ni kheranen endia poisa puk tur thu chu Julia ipa beng athleng vata anin belai chu tailoran ashevele man kher bok tailor chuan poisa chu puk ti rem ti sak turin ashila poisa tam tham tak chu endia hlan anita a mahse a holama roka tok ta hlo mai poisa bek chu an la a tlang panga ataksa an zon dei bok endia kara tanga poisa ruk chwa chu tailoran Julia ipa hne na apeleta an phupalak na ain chandon chiani endia har chuak chu anin lampani na kal ngala mahse tailor chu endia ngakin aloading renga tailor chuan ain puana video kha meta chan himna tan chau aman thei ti le jela tan tir po ni se amel sha thate wangin achuak le thwai don ti in ain soi khalsa a endia chunga thil thlenga sha chuan meta chu achuaka a thin rim le ti thei mai nei chi lo ril runa chu a aw ngeka mahse tlomero atum lo Julia pa long chevel chu chuna en thla in zanlama a thian te nen an hijacker arukin silaya tol ruchin ti ashiat pha silai bom chu an ina kengin an poisa ruk chwa khapele turina ti a Julia pa hlau thong chuan apelet veka mahse meta chuan ton ni ada leta tailor chuan tonia custody nei tumin abeiti mina chu aloyarin ashila afapa chu achan me hlau thong hle tailor chuan tum dangala nei cheu mai minai nuna chuan aspai elisi atir lota elisi chuan ti du da na twar ve chin angin lema changa mina chuan ring mak tailor thupek angin elis chuan mina tui intura ni tin dam doi pol ruthina mina chuan mu mang thalo tak tak nei phai in aril ru a hrisel na angong tilbok elisi chuan lem chan ve reng chu shom ti in mina laka po ein thiam lawa tailor hne na chuan du tok to turin angena mahse tailor thu a hniala wang hian sui saka to pha ba ka achung te mangin vawani to bok zan khat chu tailor le elisi te anin mu a chuti lai tak chuan meta alo thleng hlola rang takin elisi chu abiru ngala anin swal shep no tailor chu ni khoshelavina oma meta chuan akar hnung boma ada a tailor driver chuan meta chu silaya ka tumin atina mahse akap talo meta tlan chuan nu in elisi chu alo chuaka driver fanu alo ni renga tailor chu metan aletling zong in a khaya mahse tailor thil soya wangin a hlau thonga engma ati zom talo atu ka chuan police in meta anmana tailor chuan mina hne na venghim tu tura nei to lo ti sui chhai ti hiana chila meta chian te chuan engwang hun cha nei lain tailor that lo nge ni anzota mahse meta chuan achana soi theilo ati a zone zot fia tura police lamin meta an kol lain mina chuan ril ru ha takin pon a ngak ringa tailor a mu chuan huat nei na khata rem chang a mu vele silain atin tarap mai mahse tailor chuan a kap ngam don lo ti a hriat chian to wangin a hlau lem lo mina po in inven himna tan chau a mang shim bok
chu ba ka court thu chua ka wangin Taylor chuan mina chu ama angin anor luingam to lova in chung lama in beturin a soma in chung an lu chuan moi nai taka do kan buat sei sa dia malo oma Taylor chuan minai ti zam tum tak hian meta zalen na chu akuta a atia dunia custody po atil to wangin atuk maya court a hearing nei ani don ti in chakna achang ngei don ti mani in ring tok tak hian a soya mina mel zamna amulawa wangin Taylor chuan chera thutha in atiang chuan chuat chu akhong rikau kawa chu khon rik chuan mina ril ru ati buai don ti a hre chiang hle a achan chu chu tiang ri chia chu arai lai ni tin a hre thina mina po in kumria chunga a hlo na ril ru putrin kha hre chuakin a hlau lek leka mahse meta angai to wata huai sen takin Taylor chu ama chona kaneyang che mina in ti chuan Taylor chuan aril ru a hne sakta emo atia an pahni in an fapa shwaya du thu asoya thu oi takin mina chuan asoi ang zelin ati a kalkonga chuan an hnunga police sergeant ri khunang hak chara police an lo nei vele mina chu tukvera adak chuaka puina dilin a auta chiama police hau hne na chuan Taylor an akidnap ni in asoya Taylor bula ero metalaka report thelut lo turin ati a ani lo chuan jela atan tir don ti ashil ko chunga chuan jachin pu ani na zongzong chu apomem ti meta azota ani chuan o ti in a chang jachin achung thu apuang don chia ti chuan ema in message hadonga an lawyer a hril ngal vata ani chuan metalaka an thu buai thelu zongzong a client in asut le vek ti court thia ta asoya meta chu azalen le tani meta chanchina hria chuan mina chu alom hle a mahse abul maya Elise chu atan hlo omani ti a hre si lo mokor en chungin Taylor chu achapa me che pakhat athun nuaya ada thin akuta ta azalen tamai chu pomthiam harsa atia Elise a hre chuaka mina tui in tura adam doi pulsa ti tam turin a shila azom ngei nan anu kutsung trangbung amwa meta chu mina chunga chuan alom lo hial zoka engwanga atana anun na hlo thon khopa siam nge ani zotin Tayloran rubo tak tak se apui don lutuk atia mina chuan itan chuan thipo ka huam ti na changa mahse meta chuan tinon le to ngai lo turin a shila atuka chuan minai thil in tura Elise chuan rokin damdoya pul le a achung te ven hima do wangin shehle mahse du thlan tur dang anei si lavani mina le meta te chuan lian chuan tuma an phur to viau mai mahse chuti lai tak chuan papakhat an lampanin a phei zela minai na mo chuan a hlau ngal hle chu pa chu apa Taylor hne na hral tu ngei kha ani Taylor a chwa sana wangin apa thin rim chuan a an khum ngal borbora mahse meta chuan Taylor ne na dan ang taka in ne ni lauti in minai thawang chu a hawa mahse minai pa chuan an nam dana chuan an nu le pa ti hriat pui le rim ti na in ne an ni chuan an nam danin in ne na puitlinga apom ti asoya mina khan du lo mahse apa in Taylor hne na ape ka wangin an nam dan chuan pasal nei dik takani ati a chu thosha chuan meta chu athong hle a mina chu dan ang taka pasal pom lai nei a pasal laka tanga alak shan ni mai in ain shia a an nam ti dan phung aza sak tel boka wangin minai pa chu hnial ngai na a shetalawa trap chungin mina chuan anupui kanilo ati chuak thei troka mangai na le nam ti dan phunga wanga aril rubuai chu dunia sikula thla turin akal ta de ani dunia chuan khapa khan do ta soilom anu in apa kha pasala aneilo atia metaril rushi omzia amuthiama nimve atumani court chunga Taylor lawyer chuan mina chu aril ru afam kimsan lo wangin nopang en kultur chuan arin ngamlo atia judge chuan court chunga mina nung changa zirin thutluk na ansiam dona a lawyer chuan hnial sakma sila mina chu azam le hlo thon ema wangin judge zo na po mumalin achang theilawa hearing chu postpone ani phata a mina chu aril rushi sel na chin endik turati ani bok court atang farma an tlang ngala meta chuan hearing nei le hun chung chang mina soipui atuma mahse mina chuan hearing an nei laya meta omdana huata ne wangin alaka alung oilawa mina chuan Taylor kha arem ti na tellawa pasalatana nei luihtir ani ti a hrireng chunga alaka metan alung oilo na atilang chu alom lo ti ashila
meta chuan abe sei lo lutuk thil a hriat thuta wang khan a in thunun thiam tok lo ti soin a ring tok ti a shila an nam nun zia a an nam ti dan phung poimo zia a hriat thiam thu soin atana be zel don ba ka venghim tura abe chun som zel don thu a shila mina chuan I thatna hi ka phu rengem ka shelo mahse ka tong che hi vante chunga khian kalomani atia Elias chuan a phone thu ruk la chhuakin tong trai tur angin kebina pana an in le avel veng tu police chuan meta a hriat tir ngala a chan pakhat chu meta te unaw hian an ring hlel ruto a kebin chung chu CCTV a an en ngala mahse Elias sin phone a biak chu tu nge ti an she theilo Elias chua hlanin met chuan a chena thin huna dap kwala a room chunga jowera Dumbur le a phone thu ruk an mu chuaka mina chuan a ring hlel hre viawa mahse phone a number save chun an mu chuan a thong dun hle a unaw ang maya alo en chu tailor spy alo ni reng si mina risel na angai to wangin meta chuan doctor bula hruai ngala wan thlak takin elisi damdoi man chu hunre lo te chung nerve na tho ati buai ringota chiatlen na ero atlen theilo hlo ti doctorin a soi chuan meta chu a thoveng huaya chu mitlai chuan elisi chu meta thinrim chuan chua chala tuma mahse mina chuan dangin elisi chuan adu wang nilavin ti tura nor lui tu anom wanga ti ani a ani ang thawa soi sakna le ti du dana tuar tu ani ti in meta a shilfia lung oi zan lo hian meta chuan mina ngen na angin engtin ma ati zui talawani meta nu in minai bula tailoran courta alam tang zonga testify turin ati thu ashila meta ko pui tan pum lo ma se afapalaka aril ruput dana sha thiam pui thu sain tunia kol tu ani ngei theinan tailoran akuzung tang a hertlia sakha soi chuak don ti ashila meta nen anin kara ero aril ru la min lo ti soinon li a hearing ni chuan ale lam ve ve chuan an chan chan thatak tak an soya meta no thu shetu din na a kau chuani chuan tailoran minai kuta hertlia dan chiang takin a soya tailor chuan a tan lam thlak tura alo be seilawa wangin a thong hle a mina lawyer chuan mina in rerulam poin engma anei lo ti chian na lekha a theluta evidence om ho chuan mina thiam na lam an hoi vek ba ka an chung te ho po in mina taksa soi sakna tuk an mu thin thu te an soi boka mahse tailor lawyer chuan metan an nu fa tlang chhi patanga azwan thlak pui kha ron soi chuaka chu chuan mina din huna ti der thong phai hiala a chan chu kha thil thlenga khan mina atil ve wangin a fapanun na ti der thong tua pu telani meta chuan soifia atum viau na a anin defend na chu mina pa lo lang chuan ati chhezwa sot mai minai pa chuan a fanu taksa a hliam le dukte chu ama thlen vekani thu soin engshem na po to a huam thu kor chunga chuan a soita thut maya atopa chuan tailoran kuta thlak thin nge ti chiana evidence channel nol mina telamin an nei lawa wangle a fapanun na der thonga alo siam to wangin an fapa chu tailoran temporary kultura rel anita a mina chu kar khata voi ni chia a fapa mu phal sakani courtroom atang an chwa chuan mina thlutur chu metan apom mana tailor bula om tura tonia shwaya ni chuan mitui tla chungin anu atha mina chuan afapa chu beidong ngai lo turle hwai sen tak om turin afuya meta chuan tap chungin toni chu alelet ngei don ti ngoi rengin ain tiama kumja chunga avoi khatna tan mina chuan afapatel lavin zan hun amanga amu hil thailo chu atap tlaiwar thaka atuk zinga tailoran tonia shwayin hotel chwa san thule anom na chin riat zuini lauti aloyarin aron shila mina chu atal boy man lekleka mahse in ngai to film thuain chu thil chu tailor game khelani ti asia a adikna chanvo la nei chun a chu sak theinan mani in thunun theilo tur khopa mang anga siama tumani ati a achan chu tonia custody tailoran achan kha temporary chawani wangani metan tharum manga beile ta tum chu dangin dan mangin an beile tang ati a ain ven himna turin chemte metan ape a chumi zana tang chuan mina in kongka a zantina thai china ni sari na atlin hun chu afapa amu let ni turin ain tiama hun liamin ni sari na chu athlengta a atuka chuan shiom taka hun amhan chin na ina chuan let le ta a tailor chu lodang lo turin mani in ring tok takin ashila tonia chair talutuk amu chuan aril rona a eng anga shiom nge apal tlangang ti angai to a
meta alo thlen chuan Taylor a nek ngal thuaya tuni chu pomin mina nen chulai mun chu an chua santani tlanga cottage om pakhata an nu fa chuan a hruaya har sana tel lovin ni ni chung chu hadam takin an oma trum khat chu mina in korfwal moi de wa ha a meta chuan in me tilutuka soimei tur shelavin a en renga an ei tur chuan urjima an har chuak dun hlola chu in tlom te a chuan thilro puile ei tur tuinai omlo ma se tuni chuan tuiti takin an ei tur nei chun chu a eya apa bula a oma tang khan ei tur tuinai tak tak pek ni ma se tuni chuan engma a ei du lawa Taylor chun unrong viau ma se a fapalaka chuan a zaidam phiana trum khat ati ngai na shelo chuan mi tuitla chungin toni chu thon thu a shila chumi trum chuan bong nu te tle ma in ve tange nge a fapa chel taka om ve tang tang a mu chuan mina chuan aleina thar hle a atuka chuan anin kota hlim takin meta te unaw le mina te nu fa anin fiama hlim taka om zui to anin be seilain boina dangin anang ching le ta Taylor le minai pa te chuan anin fiam lai chu rale tang an thlir renga metabula oman omno lawangin Taylor chuan ngari arota anunga anaute pathum chu lo en thareng turin a shil zuya elisika man chwa ani ta ka wangin tlan bawatuma mahse Taylor nauten manin in pakhata phuar betin anda a metan tonia a in fiam puilain in chunga thil turin mina aleta mahse mi pa pathum te kha ama a tak an ron lang thuta mina lau thong chu min tran puiru ti in a aw ngeka a auri metana sha chuan aron tlan wata chumi te pathum chu an tlan chengal wata Taylor naw te chuan mina kidnap chu an Dumbur ani lawa korta mina tlin lo nalan tir theitur evidence siam chopan tum zo kani meta te chung koinan soi ho nuwa tonia custody mina in ane theidan om chun chu mina le meta te dan ang taka anin nei chawin ani antia achan chu in nei lawa mi padang pula huna mang reng chu Tayloran amang tangkai theitlatani mina chuan anupui ni tla ka in ngai lo ti ashila mahse meta chuan atilui vetlat Taylor hne na tonia da le thuna thleng le ta dera Taylor chuan full custody anei huna tonia chu hlataka shwai bo don ti mina chu shila meta thinjim chuan Taylor chu arek man che pani atuka chuan meta nu motorin Taylor akala mina an pelet lawani chuan ansum don na zong zong ati top sak vek don ti ashila ain ngai to fe nuwa endia mo in a fapabula chuan an chung ko mol pholo na turle metam hun ngai to tel chunga mala turin angena endi chuan lungai lo turin anu chu ashila mina le metati in nei ni ain her chuaka an ham ti danin endi chu mina shrai turin akala arukin Taylor akola ani chuan longchol muna angak reng to ti aron soya mina le tonie te chu ramdanga kalpui atumani longchol na an thlen ma chu mina chuan thil dik lo om ti ashilo metan a shrai shang ngal de ya endi hian anui nangen na kha meta arukin a shil veka an chung ko ming thatna chu ngai poimo hle ma se a unaw pa mangai na chu an sazoka meta chuan a u ne na an ro manna mina chu a shil veka a thian tile naw tinen longchol muna an lo vakal ma changa tonia an chan chuak photanga him taka an let nuwa anin neyang metale athural puite chu manrua nen an thleng pheita a Taylor le anaw te shiat lo tur berin chetan la a meta chuan a ruk the ang berin tonia din na bula karkongka ahonga tonia chuan thom chua mia lovin film khur takin meta apan ve wata elisi chuan meta te ho a mu chuan an ruala kalve du a mahse achung te Taylor kuta an la om sia meta naw chuan anin swal zo ma chu biru turin ashila endia kara aron thlen chuan phur takin Taylor chuan apan wata mahse mina tel lo ti a mu chuan endia chuan a unaw pa a phatsan theilo ti ashila Taylor chuan buman ni ti a shethiam ngala ain sa seng ma in anaw tile meta te chu anin kap the try mai Taylor man be ani ta ka chuan elisi chuan achung te omna hlaumia lavina zota mahse Taylor chuan an omna ishe chuak ngai lawang ti na changa meta chuan him takin tonia shwai ho a ril ruha taka lo ngak reng tu mi na po ha damin anui vele theita a raman sa angin in nei na hun an mangzui ngalani meta chian te khan Taylor chu police kuta an hlana Taylor chuan police station nilovin hospitala zok turani ati a mahse police chuan ikut chung tang kha nangman ititliak luini ti hriat ani hleinem atia metale mina te chu nu pa anita a
mahse anin nei chanero tonia custody mina in ani theina nani chumi zan chuan mina in thuruk dang metabula asoi chuaka tonia ni lo hi fadanga hring le a naute chu thi sa piang ani a tailoran chu naute chu mundanga apom sun ngal ti asoya meta chuan a sheto ti soyin chumi wang chawa khamizan khan tailor thatlawani ati a diktak chuan naute chu aladama arukin meta hian azong rengani metale mina ti anin nei ti julia te chung po in an sheve to a julia riluna chuan anun na la ka tuma mahse chu hun chu meta phio na tan tailor chuan man tangkaya tuma julia thla chu alamol mola julia thil ti wanga an riluna chuan meta ti chung kwa ne na anin zomna zong zong an chu chat veka meta chu tailor ina lu ru in elisi azong vata achung te manga vo ani wangin achung te nat ai chuan tora thlanga an phuar na po phela phallo atu ka chuan phone mangin elisi chu malak dan tura shila apa abiak line tailor shiat phak ngei turin a oki san luya metan anu an thurok na hmuna a sheto ti asoya tailor chuan chulai hmuna atiu ti tirte akol ngala elisi ai ma chuan chulai hmuna a thurok tho a fanu kha mo chwa ani hlau berani metale athian te chuan police station atangin tailor location chu an chui zui charchara no pangte thurok na hmun an hria chian nu chuan rang takin chulai hmun pan chuan meta akal ngala mahse julia ipa in azui ro reng ti a she ho lo meta a motor atanga chwa chuan julia ipa chuan silai ne na tin ngala afanu dan na wangin khwa a moto lawani ber silai met puaka meta chu a thing thing ngal nok bok cottage om nai bera meta taksa chu a nuk luta tailor alo thlen chuan chulai en kol tu bula chuan mipa mu emte azota a mu lo thu in chang ma se tailor chuan diklawo omin a ring thlata akal kwal nuwa meta motor a mutareng ani cottage chunga chuan me chenau pang pakhat lo luta meta chu a thesena chwa hnem ema wangin a chaw to hle a mahse chu nau pang a mu chuan mina fanu ne ti a shangala mahse chu nau pang te chu a tong thelo wangin ami mungai lo mu chuan a chuak le ngal de ya tailoran a fanu mu chuan zaizirin mipa mu anem ti azota no pang te chu bu ngatin cottage lama kok wa a zaizir bokin chu pa chuan hliama nei ti ashila tailor chuan cottage kongka chu a hong thuaya mahse meta awm to lo anu ma ero amuthung tailor driver in cottage chu thlen khalin meta chu mun himzo ka ashwai de ani driver chuan meta chu mi thatakani ti shilin adu wang nilawa achung te tailoran amana wangin a na tho sakte ashila tailor kalyam nu khan arukin meta puitur hian akal ve ngala lo ni a theilavin meta chu tuiluang omna lama kwa pa in a nuk zela tailor chu lungpui chunga dingin thinrim takhian meta chu ring takina kawa meta hliam chu tui chuan atleng faya meta motor mu chuan tailor chu akal son le vata a driver khan tailor ril ru lak pen tumin meta motor chu akhala meta chu a chaw tol tola tui hit chuan a chakna ati chuan observa ni khoshelovin awm zui ta ni mina chuan meta a chana hlau ril ru hale thinjim box si chu silain julia ipa atin ria pa awm na mun soi turin ati a tailor chuan a thuruk ria chwa ni ta ka wangin a fanu chu apom lupa chulai mun atanga tlan chiat puya tuma driver chuan meta azong kwala a topa chuan lungpui rin chana a om awa mu a amara dek vata meta chu adam trok to ani meta thian te panin ama maya akal an ngei twa wangin meta troi om turin an kala mahse kong laka meta motor nen chuan anin tok ta hlawa meta an mu chuan mina an sha tir ngal vat bok meta chu emergency zai ngal ani a aron har chwa chuan an vain an thoveng huaya tailor chuan doctor hne na thamna pe in meta omna room veng tu anaw kal son tir turin ati a meta omna room kongka hon chuan mina a mu tela wangin a khong deu ota in herletin silaya meta tin atuma mahse meta zokin silayin alotin reng to a mina amut thattir nu in meta chu tailor beturin a chhuaka tailor chuan mina in immigration certificate diklo a man soi chhuwa awawa mina ven hemadu wangin meta chu tlomzo ka atanga kar khat nu meta chu discharge ani veta a aruma alu fel nuwa achian pakhat kolin apuina dila chumizan chuan India office rokani a mahse angai poimo ber hard drive chu an rutel lo hlawa
atuka private safe deposit box sa ada thanga la chu hard drive a chuan tailor in puan video kha a omani India kalyam nu chuan bank clerkin arokin India thil da lu chu meta ape a meta chu tailor ina akala toni ti u naw le elis simun himlama achian te ashwai tira a in puan video mang khan mina neya om to ngai lo turin tailor chu awawa atuka chuan tailor an ruthi chu anupui ni turin a propose a nupui nei ni chuan tonia full custody a chan theina asang ani tonia kol theitu tur jok ngai tuanen ni hnung ber a in her chuaka social worker in tonia chu mina bula ahlim jok ti asoi chuan mina chan chu a thazoka mahse nu le pa te ber anin lungrwal lo awangin judge chuan toni du thlanna angata tonian apa bula omadu zok ti asoi chuan anwain a thong hlom hle diktak chuan court an thlen ma hian tailoran athu oilawani chuan voi khatma anu a moto don loti tonia a shilwanga chutianga du thlang chu ani judge chuan tailor chu full custody apeta a atuka chuan metan a thian pa hena tailor in puana video kha ape a thian pa chuan chu video chu an tlang zarani chuan ngong thui takanei don ati a meta po in mina a ngong tel don ti a hria ta wangin a huna thlen huna anram chwa sana turwa manna asiam loka police ne na changin a una pa thil tum chu India na hria a thilpoi taka thlena hlawa wangin tailor driver a mo a tailoran elisi asoi salai video la ruturin ati a chumi chan chuan elisi chu tailoran asoi sale tange ya anu pui chu tailoran la thukruma se ado thei to bik lawa wangin athil ti lai chu a record ruta a chumi zana zanre an kil zo hlemin metanaw heria chuan tailor in puana video kha a u phone a mo a ruti chu abial nu hlui ni wangin chutiang mi parap thak lutuk chu pasalatana nei adu pui lawa ruthi mu ina shil veka mahse ruthi chuan an chung kwa a huata wangin angai pui mo du lawa heria thin rim le ti ngai na shebok si lo chuan video chu police ne na apetani driver chu endi motorin akala mahse anung zanga silai muina deng dota video la rulai kha dar thlanga tang tailoran alo mu veka a driver thi turbula chuan anupui thina arei to te ashila Indian anin hmuna hmun tura thlen chuan driver alola omlo chu makati ruviau mai tailor le ruti te chu roman lok sa angin anin neya chuti lai chuan police lamin tailor in an pan mek boka tailoran police an local mek ti message don chuan man mo takin akal son ngala gate bula om heria chuan tailora afa te phura atlan chuak chu a hmumana rang takin akarin zui ngala police an thlen chuan ruti te chung chia in chunga an oma heria chuan meta kolin thil thlen dana shila tailora kara zui mek ti asoi boka meta po ain khal chuak ngal heria car tire chu konglaka a thep le ta si mahse van nei thlak takin meta a thleng phei ngal deuh maya longchol hunan thlen chuan man mo takin tailora chuan afa te chu longa alu pui vata mahse meta chuan lu chilin anin swal ngala meta chu a hliam tora la dam chian lawa wangin tailor chuan a bo bet ne hle a hliam na wang chuan atang thalei thei bok si lo long chu a che thuta meta chuan tailor in von het lo chu a pet thuaya tailor boilai tak chuan rilru asiam felangai ti a hria a meta chuan tonia pom kang lopin longa tang chuan a zwan chwa puya endia chuan mina te phurin man mo taka chuan tuma mahse police motoran mo chuan ading dota akar hnung lam police in an hon chuan driver ruang kha alo om reng maya endia makti chuan in soifia mai ngai na po chelo police chuan an latani athil ti deklo zong zong hailan ani ma in tailor chuan tlan chia dan tur alo ro man fel vek to a anauten car le a phone man turan lo ti fel sa diam to bok a fanuril tram chu gas station a achol puya masi a car zong zong chu man thei lawa shen vek alo ni a pon lama police a hmo wanga a hlau thong chuan a fanu chu ram hnuai lama ke na kalpui ta daya a fanu pum khoin zaizir chuan a ril tram chu latwar sham sham turin a shila metan a unaw pa jela atloa evidence omzong zongin nd a kok vek boxi a unaw pa jela atang mai tur chu metangai dana nilawa tailora ina ama ina kala guard la ho chuan silai nen an lo danga ma semita chuan grenade thumin athil hriat du ani ho chu azot chuak luya tailor te pa fa chuan ram hnuai tanga chhuana tur kong an zonga minun rong le swal tak ni ma se lelam taka chuan
pa ani na ero a fel viau loya a fanu thlopal ai chuan ama zok po atlu she lo huan pakhat an po hlula an pa fa chuan a rukin tomatora an eya chumi tlai chuan tuipui kama police in ema ruang an chara ema chuan a unaw pa thil dik lo ti a highland vekani to ti a hriat awangin atwar tel ve ngei don ti a hria a ama huna aton tur ma chon ngam lovin anun na alata ni poisa anei lo awangin tailor chuan truck lo tla na phara an pa fa in anunga kel nen an chuang hawa khochunga an let le a mahse avila a akal ngam lo awangin anupui thar ruti te in lama pana ruti pa chuan no chwa tuma mahse mei chenau pang mo chuan minai fanoni ti aring thiam ngala ni engamaliam ta khan metanen in rem siam na anlo neya meta chuan ruthi pa chu jela tang ala chuaka ani chuan mina fa tinen an pali in him takin anram chwa san turin apui thung don ani tailoran anin rem siam na ashia chuan afanu chu a chwa pui ngala minai chuan meta kaushangin masial takin meta chu a thla thlam reng theilo te ashila atu ka chuan meta te chung kwa chu police station a ankala tailor guard te hne chang khan thu sia chen khat nei to ma se india chwa zalen theina khop alatling lawa endi chuan mina le afa te chu anjin konga dwa taka enkol turin a shila anin tension hunalo thlengta a mina chuan an chan puina zong zong awangin lom thu a shila annu falaka an thatna chu a hre rengang ti in amalte te in akwa veka metale athian pa chu longchol mun lampanin anin phura motor hnunga chuan mina te nu fa an biru thung metane na anin tontrum ang chia khan mahse tuntruma ero malam hun hlim om tak nei be se na nen an biru to thungani lunga chuan an chuang tangeya mahse teilara om sa to ti an shelo teilara chuan khonwar tui longa chuan le kwal veka luihtir keng chungin metale mina ti hna chuan an thirwal vek don ti asoya ba ka me cheno pang chu a fashina ni thu mina chu a shil bokani harsa takin mina chuan a fa pani na shinga note chu thi sa piang angin an shila mahse teilara chuan doctor thiam rual ruain note chu a in koldama meta hian a fanwadam ti mina in a shia chuan teilara thu a oi pha don ti a shia a thudik chu minai laka aze pha ta ni teilara ril ru chu a buai ni ber to a meta kutle ke phwar turin mina anor luya anvaya thi nge du a tuipuya meta nam thlak ti in du thlang turin mina ashila din hun khir taka mina omtira du lawa wangin meta chu tuipuya azwang thla a mina khana phwar pa in semte arokin akuta a hom tira chumi chemte mang chuan akut phwar na hrui chu azei chata mina in meta him ti a mo chuan alom hle a meta chuan long hnwai lama chet na hun tha nga kin a biru a mina chu long sir lampanin atnung tol zela tailor hne na anun hluya let le tumlo te ashila tailor aron kal hnai chuan aman beta tuya atlak thlak puita a tui chunga chuan tailor le meta te anin swala kebin lama chuan meta thian pa phwarna toni te unawin an phel saka meta chuan a thian pa chu awin ama puilawa mina te nu fa mun hima shwai ma saturin a shila tailor naw te long mangin an lo thleng mana meta te thian dun chu an mana tailor chuan meta chu tha a tuipui monga pai thla ka du ti asoya meta chuan hun rem chang mo in guard chu ato chora ni khweshelavin aom zuya athian pa ne chuan an kut phwarna anin phel sak ngal zong zonga tailor chuan mina chu longte mangin wawkam apan puya mina hne na chang tu ni ti ashila mina chuan longa meta ding wang mai a han mo a an mit meng a in ton chuan mina chuan a hrethiam ngala meta una pa te po meta te omna lam panin an kalmeka meta chu tui chunga lutin akong shen chuan mina te chuan na long engine ti vertu chu atrona athian pa in longa tailor naw pakhat chuang ve chu anuk thla a tailor chuan silain akap zui ngal molmola silai mu chuan metamala adeng fupala anati aw chuan tuya ti puana tailor kun hiam che chu metan asama thamin tuya anuk luta tailor chuan meta chu a hne lo hle a tailor lu chu engine propeller a meta chuan a to chora tailor chu tuipui mong lama atla thataria ria yani meta naw te an lo thlenga an vai chuan an long mangin an leta in an thlen chuan metan endia a muhlola police in an hu chuina midang fingerprint an hu chuaka tol thattu dik tak a in puang boka endia chu chwa zalen ani ngalani tailor chu sanghaman tu pakhatin a chan hima patling pakhat tailor muturin akala mina chuan meta akwa thlopa
Taylor ruang charala ni lawa wangin a hlau thong ani mahse meta chuan Taylor dam kho chwa theina chance chu tlem te chawani ti in atong thlamwana Taylor chuan tun ma a mentor chen hausakna le thil ti theina manga phubala ka tuma metala ka phubala ka du na chuan atak sa ngai o tir tuma abeina konga anor kal na sa hle a thla aral meu chuan adam thato hle ani a mentor chu abe popta a zana an thut khom line endi chuan kola donga an senior ta kan thusha tirani a man mo takin chulam pan chuan an una vin an kal ngala Taylor naw ten metate in an lu chila endi no puirai puar an kidnapa senior tan bathlen chuan engkang mai ma an mulawa mina in meta kolin anin lama thil thlenga shil chuan meta chuan Taylor thil ti ani ti a shengala Taylor chuan mona irai puar dul chu chemte vi tumin atina chu video chu endia thon ngal bokin in an thlen chuan Taylor hne na tangin endian kola dunga mona dam taka mule ta du chuan police ne na ain puana video kha siam chopani ti shil turle mina ina fa de chu apele turani ati a Taylor chuan a phone chu tuipuya ape ngal de ani endia chuan Taylor khathi in tuipui monga apili ti ni lom ni ti na chwa chala meta po in Taylor tumru lutuk le dam taka a umle thei chu makati a anu pui chan him turin endi chuan Taylor chu ain rem siam puya in mu na tur mun Taylor an ashila chuan meta ne nan kala mahse in chunga chuan tuma anom lo Taylor chuan mina chu a ina thil mu nam tak en tura om ti in lenga soma monitora chuan meta te u naw mang ang taka anom lai chu alang veka Taylor chuan mina chu ngoi renga en turin a shila endia kolin anu puidam taka mu le du chuan meta that turin a ti a mina chuan abek chunga tang thil lak chwa tuma mahse monitor chu enin ada let le a Taylor vauna wang chuan endia chu aril ro boy hle a meta chuan a u naw pa chu hnemin ama that mei tur chuan a shila silaya puaka meta chhuata atlu ngal bok mina chuan mi tuitla chungin a en renga a hmangai ber a chana wanga rilruna le thinrim chuan silain Taylor atin ve ngala Taylor chuan minai chaklona a hre chiang boka a ka ngam tak tak a ringlo mahse meta chu mina hmangai om chhuna ni ti a thengil mina ina silai ken na ban alak thak chuan Taylor chuan ti fu in ti takin le lama hoya mahse mina chuan silai chu le kang le vatin Taylor hoile tur chu akap ta sia mai Taylor mentor le anaw te chuan mina chu an man ngal thung endi chuan anom na kebin chunga bom pakhata anu puyam mu a khati lai zong zong khan mona chu alo om renga an unaw laka Taylor game khel kwal mai mai lo ni endia in chirin meta apan nei chuan meta chu alo la thi reng reng lo ti a shele boka a chian pa in film khur thil thuwa meta chu bulletproof a hak tir sa alo ni a har se takin mona chu damdoi ina an shwaya police in Taylor in an thlen chuan Taylor thisen chuak chu ti 5 vekalo ni to a akut phuar be na mina khuma om an muwa ni khoshelawa an siama wangin enge thleng a shabik lo ti police a shila Taylor kha alo la thi reng reng lawa a mentor chuan a ina enkol turin a shwaya ni tha aliam le chuan meta te chungkwa po in nun phungpa ngayan mangle to a hlim takin hunan mang thina mahse hlo oma hnai ti an shelo chumi tlai chuan an chungkwa in an thu khoma meta le mina te in nei na kha custody an du wang chawani ti an soi chhuaka mumal le pa ngai zo ka in nei na buat sei thatan rela mina chu kumria chunga a shom torna khan a rilru ala ti boy renga a hlimna chu amumang mai aniang ti a hlawa meta le ni na te ding dun chu an pi aloka tang sniper rifle hian atin renga meta ka tuma a met puak le mina in meta akwa ain ruala mina hnungzanga silai mu chuan a futa ni meta chuan man mo takin mina chu damdoi in a pan pui ngala Taylor chuan ala sui cheu mai damdoi in an thlen chuan in chirna hlirin a khata in zaina rom kota chuan a chung te nen an om ho thapa darkar somli pariat nuwa chuan mina chu din hun hlo thon oma om to lawa mahse ala har chuak lo mina har chuan a turani chuan meta chuan engpo tia huam atu ka chuan meta chuan Taylor a changa ti swal nei tum to lo Taylor chu a that chiang to hle mai thlatam tak aral le me u chuan mina po a thale vek to a mona chuan in nei na chu man mo deu buat sei turani lo ti mina a shila mo kor thlang turin mina a kalpui ani minai kor fual moi takha a aron in lan chuan
an vai mei chuan in me an ti em awangin an en thupa mina chu azam hle ani meta chuan diamond zungbun na taklek chuakin mina a hmangai thu a shila chulai hmuna chuan dam chunga in hmangai ton turin anin tiama anin nei ni alo thleng ta an pahnih chuan hun har sa tak pal tlang dunin shiom tin reng an ma chon duna atopa chuan an hlim dun ni an tong ve ta ni anin nei na man pui turin an chung te le thian tha te po an kim hle kumaral le meu chuan fa du om deuh an neia hlim takin an chung kwa chuan anom ve ta ni